Tunah hian thla mual ah kan kal mek a, hei ka thianpa Thangpui nen chutiang em em a engtin aniang. Hei thlan lung pakhat khu pawh a pakhat chauh ni lo hi tam em mai. Hei heta te pawh awm teuh a nia. Thlan mual hi mual hnih nia tuna mual khatna kan lawn chhuak chauh a, mual hnihna hi kan zut lang dawn nge dawn lo. Kan la inngaihtuah a ni. Tah hun awm lo chuang te chu an rawn lam. Kha maw lo keng teh. Fawp ve duh ni aw. Maw ni saw kan kal dawn mi. Va kal kai kher duh dawn mi. YouTube ah kan dah ve mai mai dawn mi. Hei hi hriat reng ve tan. Kawr thlalak pangngai daih la kan thlalak kan dah zuk dawn lo. A mual hnihna kan kal dawn chuan kan inhmu leh dawn nia. A in off loh pawn theih tho hrem mahse kan tawng ri vel a hriat theih dawn lo va tah hian tah khan khalaiah khan a thu maw lutuk te a tah hian ka chhuk thla a tah hian ka chhuk thla a hei erawh hei nizana kan chetna pawh a la awm reng. Hei ka tla thla tep a rawm tah hian a sang ve reuh zai hre. Ni zan ni lo mi. Ni zan ni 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 zan han maw. Mu them. Thla eng tho tawh. A mual hnih na hi kan kal a hma tawng te nen kan kal pawh khan kan la kal lo reng reng. Khi khi zawh te mi. Deuh deuh i rawn deuh deuh hi nge thlan ang zawk. A hnim tawh mai se kan thlah mawi pawh hi i nakinah eng nge kan khawi hi biru thlir ania chutiang em in helai thlanah hian chutiang hian thawm sawi tur pawh awm chuang lo va mahse eng nge mahni thlah mawl te nge nge an ti ve a. An fan ve thin reng reng a. Hei mual hnih mual tawm na ni e. Enge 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 ka ka ai thil che zawk awm lo. I dawi lutuk kal mai mai rawh. Ngei tlan chhiat vak ni. Ai i maw ka ti tak tak tah hian. Hnim te pawh chu che ve bawk ang chu. Ai a che lo enge mawni tla ri awm alawm kha awm leh tawh. Motor ri ni chu kal rawh. Ai motor ri ni lo. Mual tawpna he zam a va awl duh dawn ve. Tah khuan Champhai awm a dek kek kek khuin hmu phai em khu khu Champhai ni khu. Saw lai saw nawt hlim en. He tlampangah hian sawtah tlang chhipah sawn sai pum awm ve leh bawk a. Saw lai mi dek kek kek saw ni lo mi. Ni a. Chuan hei kan kal ngei a ni tih finfiah nan hei hi a mual tawpna a ni e. Dawt kan sawi lo a ni tih chian nan kulthlangah te pawh khawn a lo awm a. Flash light hi duh angin a eng tawk lo a torch light kan lo keng tel bawk si lo. Mahse India zana torch light kan khe pawh hian helai press ami kha khi mi khi press ho puitling ho mi rawn mi rawn en alawm a rawn a rawn kal a thil meizial an zuru ni maw lo tia ka ngei ka ngei zia. Meizial zuru turin thlan mual kher kher kan pan dawn mi number four kan ti duh lawm ti ta kher ti. Ka mi rawn tlawh duh palang a pahnih ni sia. Pahnih ni ve tho lawm engei hlo. Laltluang te kha insual thiam tak tak i ring a mi. Ka hre chuang lo. Chuan ngawi rawh kan pahnihin kan inkawm hrih lawk dawn a nakinah kan haw dawnah kan rawn chhunzawm leh ang aw.